Umampuya nena kan thil ton atong tu buanga kan na pande ulai kum sang kha zakwa som kwa paruk vel nita in ka sia ka umampuya nen thing phur pa a savave turin kan in soma ka savave lona arei ve de to bok nen ka phur hle meya jing chu e kham vele chuan ka umampui te ina chuan vakalin ka vasoma ani po lo in pe fel ve to in kan khotlak lama chuan thingro atam thu le chulama kal achat arin thu alo soya savave shim shim kha ka chak em awangin khoi mun po ni se poi ka tilem lawa helai kan kalna mun hi sachang chin te pon an tlo du vak lo na lam ani a soineu neu po a om fawa chhun en laya kaltur kan ni bok nen tin sawa po kalvak ngai lo na a chuan atam jok ringin ke po chuan ka umampuya kaldu na lam chu chha ka ti pui boka kan chuak ta a ka be sele lorin lok ange in khodai kampel chau ti chuan savasham sha tur om chho chanin konga kan kallai ti chuan in bevak lo chuan savasham kan shiat ti chuan thlekin kan hoi ngal va zela kan ve ngal zela ka sairo kher chu ka du ang thala ka siam thar hlim ani boka vanei pui viawin thui po kan kalma chuan savapali ngot mai chu ka per thangala chu thil chuan minti phur hle in thing phur chuan rilru chu alwa reng reng to lova savasham thom ve reng reng chuan kam buai zui ani tamaya chutia reingia sava ka ve kwal nu chuan konga tang chuan ka kal hla ta viawani ti in hri chuak thutin kongpa ngai po le tur chuan manmo takin ka kala akha tok chuan ka umampuya po ka kopa reng boka kong ka va po fel deuh chia ti chuan ka makong ko ya chuan ka umampuya kal liam chia chu ka zuk mu a rang tak chuan ka ngala akal liam ka mu na kong koi ka zuk thlen chuan ka umampuya chu ka zuk mu a kaning kar hlat zong hi fit som panga vel ani ka ring lohman moro buanga ti in minron kawa ka ei nu chuan lohman moro aron tile a o ti in ka changa kungsir thingkunga te chuan sawa mu in ka han per le chin boka sawa ka mu lem lo chuan ka umampuya chu ka le china ani po chuan mirong ko le chinin lohman mo deuro aron tile china chutiang reng reng chuan sawa per pa ka umampuya pa boxi chuan hun ka mang chawa ka umampuya la chuan milo ngak bik lem lo chuan kongkoya aliam tur hi ka zuk mule zeu china achang le minlo hui thul karil ruwa chuan sawa hlir alo ombok nen tukhum vilik lo shabri chu ka shele a konga tanga mu thei mai thingkunga chuan alo fu ni in per tuma ka tin deuh che ti chuan ka thlang atang chuan ka umampuya chuan minlo ko le thutin e le hoi thak chu ka ruala ani chuan lo man moro ti pa chuan minlo hui le a ke chuan o kan per lok ka ti a ani po chu akal liam le ngala thingkung lam ko hoi chhole che ti chuan ka hnung lama tang chuan ka umampuya o ngei mai chuan buanga milo ti thut maya ama po chu alo lang ve ngala ka shil hailut tukle ka phuna salut tuk chu ka thu noka umampui tun mai khan ka thlang lama kha ni oma minlo kawa minlo hui kha anisya enge a omzia ka ti a hlawna chuan ka chungril zong zong chu afan chuak ngal veka ka khur na sa hle bok umampuya chuan minlo kwa in makka ti renga I ei le lo china thanglam ipanzel boxi thingro phurpui ka tumna munchipo ipel thui to lutuka kalo thachar cher to che alom alo ti a chumini chuan thingphur tur le savave a kale ti lo chuan ka omdan adik tak lo awang le hlawna chuan min man tlat awangin phur talo chuan ka umampuya ma a chuan kalin ka hota a in ka thlen chuan kanu nena thil omdan te ka shila kanu chuan khoimu in a choi bo trep che ani chule I umampuya khan lo ngai sakvat lo se in lo zui lo che selang zong khotlang kan pun buai hle don ani chu nidanga chuan fim khur viau to ang che min lo ti a tu nuwa ka ngai to atak chu khatiang ang khan mi tam takhi shwai bo an ni fawangem le ka umampuya kha ka zuk munge ya a hui po min lo huya man moro aron ti reng boka sawa hlir kha ngai to lovin lo char ta ila ama la kha ka zuk phak lo zel bok nen ka umampuya tak tak zok ka hnung lama lo reng khan ka o she phalawin ka bo nge yang le trap thom pasal ka nei ma chuan aizol tui kwala achung kwain kan khosa ve china tun angin inte ala tamlo mai ba ka current hi kan nei che thei em a tin tun lai angin LED bulb eng tak tak te street light te kha alo omlem lo boka kan eng chhitve te po kha tun lai ang hian ala eng tok lo hle bok ma se adang hu ve zo talo chu khang hun lai khan eng ve viau khan kan shethunga tlai kha tha unaw mel hai hun lai vel hian kan in bul stepa ka in fiama
ka hnung lama chuan nu pakhat ron trap thla thawm hi ka hria a stepa chuan ron trap thla zelin a trap ri po a ring sawt hle a khang hun lai khan pasal zurui nupuite ri lai ku thlaka no chhuah ching te kha an tam thin em awangin pasal hlawa tlan chuak aniang ti in ka hoi chawa ka chaklok lavak silawa hian a hmel hmu thei silo naw kai nu pakhat trap chunga alo chuk thlamek chu ka han hmu a ka han en chuan atra ati chuak zwal nge ni do ni a hma aya ring le warin a trap ta hom homa anaw kai lai po chuan a kai tu trap na salutuk chu mak ti ve ni om tak hian kongpo en mu mal lo chuan a en pa ve reng boka ka omna bul an lo thleng don hnai ti chuan mak tak me hian atra dan chu mishing lo ria wa ngai na nei thutin ka thawa chuan min man ta thlat maya stebul lok chu kan in ani tho boka kan in twal zola chuan ka in thiar fi hlim sana ma se en zui chu ka chak deuh tho awangin step lam chu ke en reng thawa ka chung te han ko don la in kong thlang lam ka pute ate ina an leng ve bok nen thla chu amuang lo du hle maya an ni po lo nai zelin kan in zone step chu an lo thlenga chunu chuan korpar fual khang hulaya an uar deuh ang style a thui hi a hati ka va muthaya asampo akirti ka she thei bok a mele ro ka mu thei lo anaw pangkai chu a hoi kwal hu hu a kalampo chu aron en zeu ti ka mu thei nutling chaphi kalo mu ve to china ma se khanu trapang reng renga ka thawa min man le lo na min siam tu hi kala shengai lo a chan te va zo ta va betur po in kan in zone an lo thlena an kaliam thleng chuan lo na nasatak a ma ai ma ka lo na aya na sajok chuan min man tlata ka bengam nganglawa ka thlir liam top mai ani kan kom thlang lama hian fal ang reng deuh hian in hi a om thlave nual boka thlang lampana atra thlak zel nu rei vak lawa chuan tunge ini ti a kan kom thlang pa aw lo lo thom te chu ka shetange ya a nu rei vak lawa chuan kanu le kanaw chu mei che pakatin chapa a zo thlang na step atang nge mei chuan an lo ho a he step hi a thui deuh awangin khami te nu fa an kal thak chak zong ne na chhut phei chuan an zo zo man lo hia lang kanaw hne na chuan tu na trap vak vakha in lo mu em ti in ka zota ani chuan chu chu lawm kan lo ho chho chan pute te ina kan om lain aron trap thlawak vaka athim to sia ama kan mu thei bok silova pute an ahan enzuya tuma a mule bok silova pu amanen chem kengin mau muna khwan an zong kwal vak vaka mishinga nilawa niang tuma an mulo step atang hian thom aron nei thlasia I mule mulo lo zo che kan tuma ki ni pon aron ti a kamak ti na chu azwal sawa he kan kong step sir hi khang hun lai chuan akhamin in sak theina om po hian alang lova mau munte ani hlom bok nen khami tanu fa tam po khan kalngai na om lo ni in ka sha chuna po patling tan pon ti ve fe ngai tur hi ani a tin chutianga pute an ahan ena tuma ahan mu lo zui mai chuan thil mak takani atu ka chuan nga event lutuk angalan hre si in kan han zod ru a atrapri kha a ring ang reng sia tuma in shelo mang an lo om lowa ma se mau mulle a chevel an zon po in eng ma an mulawa step sir vela peng ni se mu lo ngeina a om lowa tunge ini anti po khan mishing ni se chang tu om tak ani boka atrapri po are hian are ngal vong bok kha kamit nge ya ka mu trap na satak mai kha enge ni ta ang o ti in tun thleng hian ka ngai toilet fo mai Thlahrang Palian translate by Solomon L Silo kanun hlui chanchin kan shilti ang cheu mana chuan middle class khwa hausawak lo venga kan oma kumsa kha zakwa somruk chhovel kha ani dei to nge kan chungkwa chu chungko pa ngai ve tak na thok na sa kan ni a kanu hi numak sak ve tak tharau be thei kan ti te jingami ani kan chungkwa chuan kan lo ur sun ema do kan ben ri ka tanga tharau apyak chang hian kan chungkwa chu kan thukhom thap zel ani kanu chuan do kan khong rik atang ringota tharau byak chu du tok lovin lekha azia ka byak dan azir chhun zoma rum tam tak chu tong kan shat ngai lo hian aziak fo maya le lin te po angai hialani kanu jong thiam le sha thiam om chun chu english chaw ani awangin har sat na po kan tok nem hle kanaw pan lai hian hetiang thil mak tak tina a hian ka tel nem hle a chung hun lai te ka ngai tua le chang chuan kala shat reng chu kan do kan choi ka nga room banga tharawin avom chorte ani a tharau hian thil an lo ti thei khop mai ka soi to ang khan kan naw pan lai atanga kan thil ton to te awangin ka chian te zinga po ka danglam ema
chu kan chung ko thil ton chuan min ta nein ka ban san thei reng lowa heti hian ka ngai to fo reng ani ka thian te shilta ila an oi don chuang lova chu ba ka kan chung kwa min mumak fek tonin ka sha a tun thleng hian ka zepa kum somli ka tin tak nu hian ka soi chuak ve ta chawani kum nga emo kum rukvel chau ka ni lain zanlaya ti haring ko om fawa khang hun lai khan thlahang an ni ti ka hriatthiam lova an var vika an langtlang thei bok ka puitlin nuwa ka ngai to le thian ka mu chin te kha thlahang an ni nge in ka sia ka khumbula an ron leng phei del dela min ti pui an du thu te an soi fo chin ka hlau lut tuk ka aw ma hian aw lo turin min shil fo bok an thil min shil tumpo angai thlavin ka aw chhuak le nge china zandam tak ka chunga hetiang thil hi a thleng fo ani ka aw thoma wang chuan ka pa aron tlan luta ka ruma mishing om thu te shilin ka shil nu in kanu bula muturin min te a ani ka ruma amu thung china ni kanu hne atanga ka sha dan chuan kumnga vel ini lai khan I ruma hian ti pui inei chin ati a chu thlahang ho ka ti pui lai reng ka hre chhuak zo lo ani kanu chuan I ruma hian kalu she chin ati tel boka a soi dan chuan energy I rumina nga chin em wang ani ati a kanau panlaya hlim taka kamut na mun chu ashang ka tilo theilo kan ina chuan thingrem zai thei kan neya tun thleng hian kanu chuan ala nei nge a chu thingrem zai thei chu kanu pi ta ani a zanlaya hian tu ma khoilo hian aron zai china chutiang thom chu kan shat ngun ema wangin engwaka kan ngai lo ani kan lo upave chanta a kan ina po kan chante anron ri ave nu chuan zanlaya chutiang ang chuan aron oma ka chante chuan an hlau ema ke chuan kanui pui mai thung kan ina thlahang te hi kan chung kwa a an bet vek to ni berina lang tu man min tina ngai lova ke ni pon kan ngai thutak lem chuang lo ani ma se zan khachu avor top a thlengta ani ber mai kan ti dam pa ngain kanu bula kamu a kapa chu karuma amu a tui taka kamu min ti har tu chu kanu hlau aw thom ani a thil ka shitlem hle ka sha chun chu kanu le kapa aw thom ani a ngatinge ti in kapa chu a aw faka kan in chung hallway ya chuan kan tlan khom ta a kanu chuan ramhuai paliam pui lukhum par khum zwang ton zek chu a mu a kawa mu ve nge mai ma se kapa ero chuan a mu ve lo a om na chin chu adum huam meya kan in chunga chuan a pete kwal ani ber mai kanu hlau chu a aw twara kapa chuan a mu ve lo awangin kanu chu ngatinge ti in alo aw khum ve reng boka chutia kambuai em lai chuan ramhuai chuan kan bedroom banglam apana kan bedroom banga chuan kaltlangin kan muzui le talawani chu zan ha thak tak kan sut kyan nu chuan kanu chuan ramhuai biak atum na tele atuina te chu thok le khata lak bo sak ang mai hi ani a tun thleng hian biak atum le to lo kanu te rita ina hun reilo te ka cheng zuya kan hlo na te are tak nu chuan kan in lama kan hole a zan kha chu thil mak tak mai ka tunga tlai to taka in ka thlenga kamut na lam ka pan ngala karum kalu fel nu chuan karum kongka chu a in kala makkati in hon katum na sa ema minute som thum chuan karum kongka hon tum chuan ka beya ka hlo sam chiang kher mai karum atang chuan room le lamalu turin tukvera chwa katuma tukver ka hon chuan ramhuai ron lon ka mu a abole ngal maya thivot takin karum chunga tang chuan mi ron chema a reilo avot hle thung ka inti pau khawluya room le lam tukvera chuan kalu tameya ka room kongka kan en chu alo in hong le reng loi si in chung chu ke en kwal veka tuma an om si lo mi in min ti chai an tum ni a karin chu an nilo chiang khop mai heng thlahang ti hian thil min shildu an nei lain ka hlawa ka au chhuak fo renga tun thleng hian ka in thiam theilo min shildu kha min shilta se kan chunga hian engma an ti ka ring lo reng ani kan in kan chwa san nuwa ero chuan thom kan shengai talwa kan in lwa tu te ero chuan buaina thar an nei thu kan shefo ani pulal awa chen ompa tha kumsang kha zakwa somli pahne November tha a Japan ral lolen thak Burmaram Chin Hills anron lak tran lai khan British sarkarin kumsang kha zakwa somli pahne August tha a pasalcha B5 V4 Mizorama adina hautu atan sipai bang le pension to tele Burma sipai lo tlan chate group commander halak ani a chung hulai chuan pasalcha B5 V4 sa ka champui lal awa Thlahrang khwa an chen ompa thilim Thlahrang a hlawm rap thak awanga chung kwa a an in pui ber an ro san baka an pem bo sana
Indo zira kan training ha chol ramhuai thing buklima kan thut lain kan hotu pulalza pasuan an in thlahang in asoi sakdan asoi tir thina lal awa chuan atira chuan kapa in kazan leng hon hun vela kan pon lambang rin chuak thin chu keima tihfiam thuwa ngain min hau thina ma se silchara ketli zor tur ka zuk phurle zorle nan thlani ka thang bo chungin kan in bangrin tu chu in chunga lo lutin achena satial tiala he thlahang hi kan chenom pa thilim thi a shang ta na tho ani ti chu tlang shat ani a kan ina lo leng thin an in ang boka achetlatna ani a kapa in le kha min ron thona hei izin ma thil thleng thin kha azwal zela kan in chunga te lo lutin tui huna a tui uma tuite a leibo hok hoka zan men lai te hian kan vok chu chum aso chan tia aswan tu mu silovin phewai kan mu man chawa vok chu bel chu pathang tui huna bula ahung khulaya vok chu po min man lovin min swan khal zela apuan sina kan chen ompa che ani a kan mu vuaya aral le a tlang bana kan puan bante aban na shuite ati pheder dera an tlafai le vek chin irem chan chuan lo hong thwaila ro irel te ang aron ti a kapa le kha chu aizola ka mu a pai khai khwal bu ka riak phein atu ka jing taka chhuakin tlai thim dona kan khwa then tlang chu kabana ka ha te reng nen ka thlenjan chuan lalle upat te tumin khotlang mi puite nen pon lama tlangwal ho kan in hualin an thu khata in chunga lalle upaten nu naw an hawa keipo in chunga ka chuve a khwa achawak lova kholai lei hul omsi lovin in chung liang le andichi in kara lungte hul phiang aron vumlut le ur meya rap thak takchu alo ni reng ani arboma arpui khung chin tlatte apot chhuaka arek luma apaya achang chuan in chung bungrua asoi a man lovin a phewaya atlan bo le chin ti chuan ka pa hnena ka ketli leitu ten poisa min la pekim lo lampa in ka shal bang te zor pa in chingsi pa ka zukalanga ka shal ban ka shal zo ma lo chu honglai lok tori lo ila ka ti a ka pa chuan i thang rei le palange hei kan in chunga thlahang che tu iron huve a upa ten tiang chu pem sanin are mai an ti a khoi ange kan pemang ati a nai te a sial hau khoper konzara lova pem san ula thlahang re huna then tlanga bok kan kir le mai tura lawm ka ti a tiang chuan chingchi pa ka ria thlak santa ani ati a thlahang na sa he tiang hi chu in chunga le sum huna an chebera mu chian thei si lo thom nei reng sum huna a re hlum mang mu vua ya bo le mai mishing chung kwa in han shon zia zang an ni lo pasal cha lal avan an chen ompa thilim thlahang hi ram hnuaya indo zira kan training ha mun rem changa chol khom zinga asoi thin chuan kan ha atidam song thina ni pulal awa te then ompa thlahang hi tlai khothim ma in fe hong aron zui hong ve chu naupang nu le pa lo sul hong hwakin thlahang an mu thu naupang ten an soya tlangwal havin an hansha chuan thlahang pa chu an mu chiang ve tamaya man an tum lain kotkaya daptel tun khom belin atomta a an manin an dom bet man chep tia a phewaya in hnuaya tlan lutin komkar chepa atom chu an hwal beta ma se a hwal tu te mu lain ari ralta ane pulal awate chung mai po in boy pui lovin khotlangin an boy pui hle a ri li pui khi thlafam leng kaina ti zonga kan rin la re fel ma khan thlahang ti ve le thla ai ti te chhoi fathlok ti te traw mei chersi ti te hi mu tur an tam hle maya tu nuwa heng thil te hi an bo ta duwa ka soitur awangta enge achan ni angle ka thlahang mu kha bai zowa ai ne ponto ruala chuan aru changpol kan ni ve to nularim em chu kan langam lo deu chuti lai chuan kan venga electric current kan la nei lova thlaeng kan lawm thin hle tha a ena kan dam phut chuan kan ponto ngei bok thin kan in hi ka ponto pui thin te in aya a han chakfal deu awangin mani chawa hon angai thina ka hlau lem lo zan kha chu kan ponto kan tui deuh nge ne dar som do na kan trina zandang ang bokin kan in lampanin man mo takin ka zai chhole rat kan mi thla thiam theinan kan in omdan kan soi masa ange
kan in hi achung di abangdap ani a kai chen han chuan kai nu a sum mun a le a kan kai chen mor atang chuan hung napal a ngala huan pal chung lam hi a oi bung deuh bawk ani thla chu chumin a hlia deuh awangin fia lo ruaya engin chhum leivak a deuh chiai chiai boka hlam som ni don vela kan in ka thlen ma chuan kan kai chen atanga tung ni vel le ka hla a chuan huan pal chung lama ni mai in ka sia mi pakhat hi alo ding zar maya mi pakhat ding mai hlawrwal chu ka ni to lo ma se ka hmuchia chu ka zai lai ka top chota ka ke pen po atop ve ngal chota ka mi mu chu mi pakhat satlia ani tlat lo adar azuin akum pial peta angong chu atet phu lovin a sei thunga alu mol kha ataksa le angong phu lovin aliana achipla chu azol durin ka mutlata adar phar ai ma in alu kha alian zokin ka sia huan pal mor le akauki chu a inzol tok vel awangin angong le alu chu huan pal mor chunglama alor zwa maya kan huan chung omdan ka hrechiang boka huan pal bul le se chin atang chuan chunglama a oi bung deuh vut awangin huan pal ngeng chataron din chwa chu mi pa ngai tan chuan thapek fe po in hanti theirwal anilo chu ba ka chu tiang takaron ding lor thei tur chuan fishery vel tala sang ni anga yang heng hi ka mu phat atangin ka suang to thiam halawangin ka mi mu chu mishing pa ngai ani ho lo ti ka sia ka tirila fan tlat thlashang ani siangin ka sia han let le mai ka ril ru ngala ma se let le turin ka hnu chon mai ngam tlat lo ka din na atang chuan ka han thlek niala chhum leivak awangin ka hmu fia fak theilawa apian phung chuan mirap te utlat awangin ama en reng chung chuan pen li pen nga vel chu ka hnung tol manin ka sia kir le ngut tonila ka thian te an chin zo to si ngai chalo tak chung chuan pen ni thuma nain ka han thlek le ngiala apian phung te chu angai reng si chu mai ala nilo kamak ti le hlau ti zwal em kala hmu bel mel mai om reng reng ka hmu ho lo amam pur ni main ka sia ka chungte han au ngot donin ma ni aleng chhuangam inti kha ka ni to a ka zak box si zaklo po ni ta te reng ila chutiang zan thim thama mimak tanglam takma chon chunga orol chwa kha ka ngam tlat lo ka tho te po apa ngai ain azoi to hial zokin ka sia ti chuan ani che heksu ke chengam bik heksu kan in ma chon ta reng maya reingial kan in ma chon nuwa po chuan ache om reng reng ka mumia lova adinna arem lo le ha thak don te reng nen han in siam rem po nei chuang lo hian adingain ading zar maya chu chu kamak ti le ka hlau ti zwal tu alani ta deuh a hlau zo ke ti lo chuan kan ding ta zok ma a heti reng reng chuan mutur po in chung kalut ngam don lo top ka hoison hlek chuan miron pan thut mayang ti ngai tu an nen kamit kalason ngam to silova ka chuniama ka kutin lung ka dap ta rengot maya kutum tia vel ka zuk tap fu hlo maya ngam le ngam lovin pen thum velin ka hnai le hleka ka hlau vom tangot maya aluwa ngei ka vom fu in ka sia a ka vom na lung tlari dap po ka sia na ti mel apulova achison bok lova alu chu asir ton tona athleta bek du chowa na po ati velo emonile ka vom ma ain ka hlau azwal ka in vom chhai ani bere rang takin nunglama ka tol kira lung rap shwalin kalat zui kawbang ngeng chuan tho chhuak ngam to lovin ka thu khur ta dar maya min ron pan lova akal son chuang bok si lo sana ka nei lo awangin engtia rei chia nge min ti khotlai ka shelo ma se hetiringot chuan kan in chhai tlaiwar thei mayang ka in ngai tu a huai sen chopa ama en reng chung chuan lung pali nga vel ka dap khoma olsam taka vom zung thei turin ka kor malama chuan ka fun khoma pakhat chu vom mai thein ka hum boka thi le thi ka lu mai chu angai ani zoite te chuan ka hnai hleka kai chen thlennan pen som vel ala om ti vela chuan ke en ngam to lo voile khata ka tlan ta thuta azon ka thlen don chuan kangal re ka alo wan chot mayang ti ngai tua chungin ka ke ka khai du tho khop mai ka mul thi zuding ur theya kalung fun zinga pakhat lari rak chuan min ti phulu tuka kongkhar po honle in chunga in kho lu korwal ngala ka chung tu chu anlo mudre thep to awangin thodep te ping khuma ka in thol zuita a chu mai la nilo ka thil mu chuan ka ngai tuana alwa tlata ka mu hil theilok lova jinglama chuan ka lo ching ve seka
kamu manga chuan mi pakhat cheru em mai armong hol ang maya cher le luluk deuh hian minlo shep maya alu chu kavom tira athlek ang khan alo thlebek bek renga chhanem ka ngai te lul nen kala tlan chak thei mi alo zui ka ke chu aman mayang ti hlawin sang fu a khai zak chungin kalo tlana ka ha nge mai in chunga kalo tlan luta nizana ataka lungka thau kha kalo thau le a ariraka chuan ka hlau lutu ka wangin ka zuang le ta dor maya ka har hlol mai puan hnuai chang chuan ka han bi dek deka kanu jing tho mun phiatin engemo alo ti ri kalo mang phana kalo in zuang har alo ne kong kalam chu ka thlir wanga ka ngai reng ala tha theilo kanu a tho to boka ti in ka thawa tiru tak chung chuan kong khar chu zimte a hongin nizana adin na chu ka va bi le ta dek deka oi ka thina ba han rim tak em kapa huan hungna huan pal bana ahman chu tanbun lovin alora chu ban vove che chuan buara chhia alo in bata achi pa kan artuina bom akhai khupin alo in tar chu ni in katlan chuak ngala buara chu komthlang huana thelutin artuina bom chu sumhuna ka thelu taroka ka thlashang mu ve chu le tu ma shat lawa thin rim le zakru veng chungin in chunga kalu santa a lawm ni a kan sha tam tak zok hi kan ngai tuana a alo om dai zok ani hi artuina bom le ambuara chhia mai po ke zo hranga hian kalo musang zunya le ti in ka ngai tua rawa ka vahan zak tak Myanmar khopakata in shang chanchin tunma chuan Myanmar rama hian ramhuai na tho thilmak le ti mak tak hi sha tur atam thin khop mai thil thleng thar ni lem lo ma se in shang nia an soi kan lor khom den te ang he thil hi finna khovel chanchin bu chuan oga sininga sang ni som khan he thil thlen na mun pudau kham pawate ina kalin thil tak ani cha em ti a chui zui nge ani pudau kham pawate hi nupa chawa khosa ani a an in bang chu da pa sakni in chhuata po a chen thingphel a chen dap chi wak be in lian waklo ani a nitin khosak in dap chop ani a he an thil ton mak tak hian tok fang chu an khosak ati buai viau nge ani fur kho chhiat lai tak ani a zan khat chu chhuat laia mishing pen ri khau thom le chhuat hiat thom an sia a pa ber mur tui lai chu a har hlol meya thom omna lam chu kol pe khon warin a han ena ma se engma a mulova makateril ruviau meya mutle mai tuma a in tin tua lai chuan voile khata in hnuai atang chuan akor hak lai chu arom pot vak maya chumi zan chu an hlau hle ani atir lama chuan khochung tlangwal thadu lo thil tia an han pu dewa ma se chutianga han ti pe tur om ang an shat mai lo ba ka han rin hlel tur em an shat lo awangin mishing ani an ring talawa atira chuan zanlama athok deuh bera zana an vok chobel chuan lai te chu alo in suan thale ngot zela an in chunga chuan thilmak deuh a thleng ta fo mai a rei tak deuh hnu chuan zanlama chau nilovin chuna te po athom an shachin ani zanlama chuan sazu chozong ang main athom an da chin hle a chhuara an thil da te chu a hai thlarum rum china chuna ero chuan in leng om lo lain lung aron vomlut ur chin ni in an soi he thlashang hi achemak thei khop maya pudau khampa wan pui vok cha chan lai te hian achem man lai mek te chu ada sun sak dei zel maya a huang taw ang reng viau ni in an soi achang chuan a thom hnoda khom te chu chhuat laia avam khom nur thina thom engma nei lo hian an bang te hi pon lamatang a hrut kwal vak zel maya a rei tak deuh hnu phei chuan hlolam ai ma in makti lama a thok thin ani ome achang chuan zana an mut lai te hian an tho len chu aron keu sak hial ni in an soi thin bok athoma ron na tiala athoma wang hian ina po ria kam lovin mundanga te an riak ve thina ma se mak angreng tak chu ama pupa wa chuan mundanga kan ria po in miron zui zel maya mu theilovin min ti buai zui zel ani ti ina soi hial ani heram hoi che dan hi khochung pachen khat chuan atak ani an ring lova fi a an chawa ni khat chu papa khat hian a chawa a in shau saklai tak chuan ramhuai in arom be thuta ataksa mun hrang hranga abeng vak maya a khoi sil hle ni in an soi
ama chawtu apiang chu avel shep zela ma se an chawlo chuan mi tina zongin athok lem lo ni in pupa wa chuan asoi tumkhat chu an huana mu thein a inlara a mutu an chen omte chuan fia tak chuan kan hmulawa ma se fit ni vela sang dum ngel ngul sathata kani anti he ramhuai lo chhuala chan ni a mitam zokin an rin dan le ama pudo khan pawh ngein asoi chhon dan chuan tumkhat chu kan nu pa in kan ram chuaka luikam lungpui pahni in kara tanga lo chuak chang el kung lian zet mai patling pom khatia loi mai hi vokcho atan kan la a he chang el mak em na pakhat chu patling pom tia lai chu ani phunga chuan ritve tak tur hi ani a ma se azang em thunga chuwang chuan mitam zok chuan he chang el le ramhuai hian inzom namak tak an neyanga he ramhuai hian aron zui ho cheu ani ange minti sakani tin thilmak deuh mai chu he ramhuai hi chang el kan zon hon zan atang che in alo che ve tanani atibok ama pudo kham paw chuan he thil lo chhuana chan ni arin chu ti hian asoya tun ma in thingzung mi in kan nu hi alo doya hetianga thil aron thlenta ka chuan an ron sut le a ziah omlam chu kan pandewa ma se kan thachhuak thei tak tak to lova chemical zel kha ani mayangem ti ka ngai to thina chuwangin tongtrai pui kan ngai hle ani ati he ramhuai hi kumsang ni sawm July thlavel khan achede ubera tongtrai mi te tongtrai na zara kumsang ni sawm August ni sawm thenkhat chuan thawm a om to lo ni in an soi tin reverence silal pek moyan Bible achiara tongtrai na anei boka ramhuai na tho chu abota ani ramhuai in now sen aman kumsang kha zakwa somria pahni vel khan kan venga chungko pakhat chuan veng tlabir dewa hian in an lua abangdap achwa thing zai rual rem lo zetarem khom ani a chumi te chuan fapa an neya an fapa chu pian phung mele che zia apo mi pa ngai tak mai hi ani a ma se thilrap thak tak le chi bai om tak mi te soidu em chu an chung ko chunga alo thleng ta tlat mai ani fur khochiat lai tak ani a zan kha chu ro asur bur maya zan lai mi mudre hun lai tak chuan an nau te trapria an nu pa chuan an thang har lul maya ma se khuma chuan an nau te chu alo om der lo mai in hnuaya alo zuk trap vak ringot mai ani chhuat ong a om si lova kong khar le tukver zong la chung lama tangin angkal vek box si chuti chunga naw sen va po lavak son hlei theilo in hnuaya zuk om daya trap ta vak mai chu an nu pa chuan makti tak le hlau thong tak chuan an fapa chu an zuk la a ama ero chu engemoti a thil hlawm tak sha chhun zom tur zong a om lem lova ma se angai thatlak talo hle ani zantin pheizong ni lo ma se chutiang chuan an mu thilhanin naw sen chu in hnuaya azuk trap ta fo maya an nu pa chuan mak anti bang lova an rap letling viau thin reng ani ma se ma ni ril ra zong an phasam phal em box silo engwanga chutianga an naute chu in hnuaya zuk om ta fo nge ti zong tu shat anilo rindan maya chuan an fapa naw sen kha mishing nilovin ramhuai ni angai an lain thenkhat ero chuan ramhuain an in hnuaya achoi thlachin ni in an ngai ve thung ti chuan khotlanga mi ti tamber alo dita a mishing pa ngai om phung lo dewa om thin na chu natlok po om lem lovin reilo te a athi tange a athi hnu chuan a tharau nge ramhuai ni zok do ni an bathara naw sen an fapa ang chia lo thu hi mi ten an puchina an nu pa ero in an mu ve ngai lem lo soi sep atam tak viawa chuan an nu pa beng hial alo thleng ve ta a chutia ma ani fa te thlahrang anga mi ten an mu thin chu mi mit mai an za a an zak ang reng thin khop maya tlai kha chu naw sen in lar le lai tak chu apa chuan a mu fu ve ta hlo mai apa thin rim le ril runa chuan sheipui ala loka nang hi mintimal photu ini hi ati a che shep tumin atlan pheya ma se chu naw te chu abau ta dei maya chu ta chin chu voi khat po aron in lar le to ngai lo ani tu hnuwa upahawin an han soi le hian khati lai khan an in hnuaya hian son tlung pong hi a khat tlatani an ti chin